Chairman ina a lo sawi ang khanin ni thum chhung sorkar kan nghak a, amaherawh chu hei tun thlengin chanchin lawmawm kan la hre lo va, a pui kan ti hle mai a, Lunglei mipuite min thlawpnaah lawmthu kan sawi tak meuh a, he kan kawng dan chhunga harsatna tam tak intawk a ni tih kan hria, tah chuan in mi hriatthiamna ka han ngen tak meuh meuh a. Chuan MZP Emergency Meeting chuan vawiin tlai dar ruk atang hian road block kan call off ang a, naktuk tuk leh May ni hnih ah hian total ban kan nei dawn a, naktuk ah hian mipuite tana inralrin nan hun pek a ni a, naktuk tuk leh atangin total ban kan nei dawn a ni tih kha tiam chin awm loin kan nei dawn a ni tih kha ka han puang duh a. Mipuite a tawp thleng a, min thlawp tur leh lunglei chhim lam tana min beihpui turin kan han sawm duh cheu a ni. Chuan pawl hrang hrang kan thawkpuite an chungah lawmthu kan sawi tak meuh a, tunah pawh hianin kan tangrual zel dawn a ni tih kha kan sawi tel bawk a ni e, ka lawm e.